Awle, vawiina kan sermon thlir ho tur hi Champhaiah kan upa hlua ten Pathian chawimawina an nei a, chu chawimawina hmunah chuan Kohhran hrang hrang te kan kal khawm a. Thil mak deuh mai kan zingah thlarau lam zia lo tlan a awm a, chu chu Presbyterian Kohhran atangin pa pakhat taksa chetna nasa takin Lalpan a rawn khawih a. Chumi tulna ram buaipui tur chuan Kohhran hrang hrang te aiawh ti ta ila mihlim kalkhawm te atangin an buaipui laih laih mai a, Kohhran pakhat aiawh ang lekin a buaipui khan kha zekhelhna rama kha a buai tulh tulh a. Chuvang chuan tangruala Kohhran hrang hrang kalkhawm te aiawh atanga mi pakhat anga an khawih khan kha thlarau lam chetna boruak kha a nuam em em mai ni. Chumi hmuna zekhelhna ropui tak lo thleng avang chuan Zorama Kohhran hrang hrang te Pathian thlarauah pumkhat a ke kan pen tlan a, insuihkhawm zai kan rel a, Pathian thlaraua pumkhat rawngbawlna kan kalpui a pawimawh a ni tih chungchang ka sawi lanna a ni a. Tah chuan tlang thianghlim zia lo tlanin sakei bak neiin a zia a chhuah thei lo va, Sebawng pa leh sakei bak nei an tla dun a, Chinghnia leh Beram note lungrual taka tlang thianghlimah an la leng za dawn a ni tia kan Bible in a sawi ang mai khan Kohhran hrang hrang te mahni thurin mahni Pathian thu kalsanin in pumkhat rawngbawlna chumi hmunah chuan kan hmang ho va, ropui tak zet zet a ni. Thupui atana ruah hnuhnung tih hman a ni nghe nghe a, kan ramah hian ruah hnuhnung a lo sur dawn a ni a, chu ruah hnuhnung harhna hnuhnung lo thleng tur ah chuan pawl bik awm lovin pumkhata Lalpa mite kan infawkkhawmna tura Lalpa mite tan ruah hnuhnung a ni ang tih dawngtute dawnna dan ang takin zia ni sia tak ni siin thlarau lam malsawmna nasa tak dawng chungin hun hman a ni a. Chumi avang chuan chumi hmuna zekhelhna lo tlan Pathianin keimah hrilhfiahna min pek sawi chhuahin a awm ta a ni. Chumi chungchang chu tuna kan thlir ho tur a ni dawn a ni tih kha kan sawi hmasa lawk a ni le tunah i lo thlir ho vang. Hei helai thu hi lo a hlo bet tinreng te tan ruahpui van hawn a sur tir ang tih laiah hi hlo bet chi khatah chauh sur tir kan tum ang tih kan hlau deuh a. Helai zia lo tlanah khan eh A mal khai chuan kan rama buai zia a lo lang a. Lalpa thlarau kan lo dawng nasa tawh a, a kohhran te ah a lian a, a mal ang chuan a zero ram thlengin kan lo dawng tawh a. Mahse a mala kan lo dawnna ramah chuan tuna kan pu Zekhelh rama kha kan chan ram a lo ni zo tawh tih hi min hmuh tir tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuan mimala kan channa ramah chuan a pawl chhuak leh pawl chhuak thuthlung mi leh thuthlung mi ah pawh kan inrem chuang lo va, a pawl chhung leh pawl chhungah pawh kan inrem tak tak chuang lo va. Chutiang ramah chuan kan ram a ding zo tawh a, chuvangin chumi kan chan ramah chuan chhut lo tur tur kan chhuak an buai nuaih avangin chu taka chu kan zawn tan a ngai a ni. Hallelujah! Kan zawn tlang ta boruak fel a lo thleng ta a ni. Chu chu min hmuhtir tlat. Chuvang chuan khalai thu kha an sawi lan loh theih lo nia ka inngai ve a. Chuvang chuan he thuthlung hi Pentecost thuthlung a ni. Tlang thianghlim thuthlung a ni. Inneihna ram a ni. Sinai tlang thuthlung a tawp a, inneihna ramah sakei bak nei leh sebawng pa ten buh pawl an ei za theihna ramah vawinia hian sakei bak neiin a hmo a thuh ruk a ngai a. Sebawk pa rilru a bawk a ngai a, in pum khat a inneihna tlangah kan ram kan din chhuah ngai a ni. Hallelujah! Hei hi Lalpa min tumpui tlat a ni tih hi vawiinniah an sawi lan than ka hria a. Tah chuan Pu Lua hnena Pathian thu lo thlenga kha a ropui hle in ka hria a. Kawr kilh phel min hak tir tih laiah kha a va mak em ka ti, a va han tun lai aw ka ti a. Kan ram hian kawr kilh phel a ni kan lo hak rei em em mai ni tih kha min hmuh tir tlat mai ni. Chu chu ama lama a dawn dan te, an chhungkaw rama a dawn dan te kha chu ka sawi sak lo vang a. Anmahni hrilhfiah nan dawng tur ang ngai a, kan ram leh hnam hian kawr kilh phel a ni kan lo hak ni. Inneihna thuthlung hi Lalpan min hmuh tir a tum a. Tichuan i mi ruah nunung kan tih pawh hi a nihna takah chuan A dawng tur hian tu nge a thlan tih lai te pawh hi ka rilru ah a kal thui hle mai a. Vawinia hian Lalpa Thlarau Thianghlim ina a koh te he harhna nunung dawng tura a thlan tei tu te nge tih hi ka rilru a lo awm chu hei hi a ni a. Mi fel te chauh dawn atana kan lo dah palh ang tih ka va hlau em? Sakhaw mite chauh dawn atana kan dah palh ang tih ka va hlau em? Thlarauin a hruai thin te chauh a dawn atana kan lo dah palh ang tih ka va hlau em? Vawiin kan Pathian tu herh he harhna nunung ina vawiin nuai a tum leh dawng tura a duh te chu a mamawh apiang te, chhanchhuah ngai apiang te, kan ngai apiang te tana Lalpan a hlawih a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan kan lo inthlahrung palh ang tih ka va hlau tehlul em. Vawinia hian fak ngam lo tur khawpa sual tawh te kan lo awm em? Vawinia chhungkaw nun mimal nun pawh dang zo vek tawh pawh kan lo awm a ni thei e. Nimahse vawinia hian chutiang a chak lo i nih avang tak chuan he ruah hnunung hi i rah chhuah leh theih nan Lalpan rawn tir a ni. Hallelujah! Dil ro min ti a, helai kalkhawm Lalpan a hman tawh te kal tlang hian kan dil ang a, chhangchhuah ngai te hnenah thu a thleng dawn a ni. Pathian ropui rawh se. Chu chu Lalpa thil tum a ni tih pawh hi vawinia hian kan hiat ka duh a ni. Ka ti thin a, Lal Isua chuanna lawnglengah khan khi a tleh ve tlat mai ni. Chanchin tha ziaktu pakhat chuan ti hian a sawi a, Lal Isua chuan lohna lawngleng pawh a awm teuh, a ti a. Lal Isua chuan lohna lawngleng pawh a awm teuh. Hetia kan ngaihtuah mai naah chuan Isua chuanna nih chuan khi tleh ve awm lo tak chu a nia. Keini pawh hmingin rawngbawltu kan ni a, rawngbawltu kan nih si chuan khi tleh awm lo tak a ni. Pathian mi kan nih chuan harsatna te tawk awm lo tak kan nei a, fa edik te hi nei awm lo tak kan ni. Pasal zu ngawl vei te hi nei awm lo tak kan ni. Harsatna te lo thleng awm lo tak a nih lai hian engatinge a lo thlen thin kan tih chuan Isua chuan namah ni sela Lalpa hian min hriattir a duh zuk nei tlat a. Khalaiah khan lawngleng chi ni an awm a, lawngleng pakhat chu Isua chuan lohna lawngleng a ni a, pakhat ve thung erawh chu Isua chuanna lawngleng a ni. Kha thlipui khan tawng theuh a, Isua chuanna lawngleng ve thunga chuangte erawh chuan kha thlipui khan nuai mah sela a hau reh tu an hnenah awm a ni tih an hre tlat a ni. Hallelujah! A hau reh tu an hnenah awm a, khatiang ang kha tawng thin mah ila, Kan hnena awm Lalpa hian a ti reh thei tih an hre chiang tlat a ni. Khawvel mite chuan an tuar tlawk tlawk a, mahse Lalpa mite erawh tuarna a tawp lo va, a tawp a malsawmna in min hmuh tir thin a ni tih te hi vawinia ka rilruah a awm a. Chuvang chuan vawinia hian i thlan ni miah lo chung lamin a thlan sak che. Harsatna i tawn te a nih lo pawhin Pathian phatsanna tur khawp i nun a, Pathian laka herhna khawp i lo tawn te, i lo tluk tawhna te, i lo chak tawh lohna, ruihhlo thlipui lo tleh te kha vawinia hian Lal Isua hlutzia hian tir tur che a, i nun kawnga Lalpa tir a ni tih vawinia ka sawi duh a ni. Chuvangin khatiang i tawh tawh avang khan fak in thlahrung reng reng suh, chawimawi in thlahrung suh. Fak na i hnehna a ni a, chawimawina hian amah a cheng thin a, chuvangin chawimawi la a chawisang dawn che a ni. Hallelujah! Chawimawi rawh a chawisang ang che. Pathian fak mai la, chu chu i tih tur a ni a. Pathian fak la, a nin a tih tur a rawn ti ve ang a, i hneh loh a rawn bitum sak ang che a, leiah hian mi zalen i lo ni tawh dawn a ni. Hallelujah! Mizalen kan lo ni tawh dawn. Chumi tanah chuan vawiinne hian ka duh em em chu mi felte chauh fak tur a ni lo a nia, mi thate chauh fak tur a ni lo. Mamawh apiang ten Lalpa hi kan fak ang a, chhanchhuah ngai apiang ten Lalpa kan chawimawi ang a, kan chawimawi Lalpa hian lei do kan hneh lo, keimahni sual awmte min hnehsak dawn tih hi vawiinne hian kan hriat ka duh a ni. Chuvang chuan chu ruahpui chu tute tan nge hlo bet chi khat chauh ni loin hlo bet tin reng tan misual pawh, sual lo pawh, chhanchhuah ngai apiang leh Isua mamawh apiang te tana he van ruahtui hi Lalpan surtir a duh tlat a ni. Hallelujah! Surtir a duh a, chumi tur atana chuan tunah hian Lal. Lalpa hlutzia hiat theihna turin i thlan loh harsatna Lalpan a pe che a ni. Philippi lungin-ah Paula te an tang a, mahse kha lungin chhunga an tanna ah khan lir a lo nghing a, chu lir nghing chu mi zalen an nihna hriattirna a lo ni. Pathian chu kan awm rawh se. I than lo i nuna thil lo tlan kha maw? Krista avangin i zalen a ni tih hriat theihna atana Lalpa tirh a ni. Chuvangin tuna kan unau nu rawn chhiar kha Babulon lui kamah te kan thu a, Zion kan ngaihtuahin kan chak thin ti a, kan rilru a sal tana kan inhriat thinna kha vawinia hian ka sawi duh chu, Aw Israel sal tan chhuak i ni tiin kan nun min kal tang rawh se. I nun hian zalen a ni, fak la, Lalpan a chawimawi dawn che a ni tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan a tawpna atana kan sawi lan duh chu, In pi leh in pu te thawnthu a za ka kham sak chauh a, in puak lai chen ka hriat in ni tiin kan zawl nei te chuan min lo hrilh a. Hei thenkhat te an man thiam zawk Pathian tutlung te hi a keimah chanchin an sawi lawk tel a tawi te kam ni khat lek. Bible zirna lamah pawh hming Bible graduate kan nia. Evangelist zawng pawhin kum 19 evangelist in kan tlan a. Tichuan camping te vawi eng emaw zat Lalpa zara kan siam mihring tawng kan hawh lawk lo hrethiam lawk ta ula sawi duh chhan ka nei a. Tiang chuan ke kan lo pen ke kan lo pen kan lo kal a Pathian min hruai ve na zawnah tlawm tein rawngbawlna kawng ah mahni tawkah lo zawhin kan lo kal ve a. Heng thuthlung ram in tih te hi hei A hnam lamah te hian ka tui a kan tui zia chu serh tan ṭep khawp a tui tawh ka nia. Kan tan hman lo hlauh mai a, a chhan chu kan tan loh chhan kha thil pakhat a awm a. Nan an thukhawm a, serh tan chungchang kan han ngaihtuah tak tak chu Israel kan nih bawk si chuan tih atang khan kan han ṭan chho ta a. Israel kan lo nih phei chuan serh tan kha a hring kha a ni bawk si a. An lungngai ang reng khawp mai a, kan zinga pa pakhat phei chuan a nih leh engchen chiah maw tan tur chu a ti a. Hetiang vel hian kan lungngai a ni. A, kan zinga senior ber khan a ui awm tham lutuk chuan ni law a ti a. Hetiang khan a tan lek lek ta. Tah chuan a eng pawh ni sela tisa Israel a. Tisa lamah pawh Israel kan nei chuti a nih chuan serh tan tur a nia. Amaherawh chu thutlung thar danah chuan thlarau lama thinlung lama tanna a ni tih a ni a. Heta leilung dan anga kan tan leh dawn a nih chuan mipa chauh tan loin hmeichhia te kan dan ngaihtuah ve ila an ti a. Chutiang chuan kan han ngaihtuah tlang ta a, a tawpah a eng pawh ni sela. Mipa te an hmeichhia chu tan tur an nei ve si lo chuvangin chempheka an mawng tam a hem sak hi kan pawm mai em an ti a. Tiang vel khan kan ngaihtuah ta tawpah chuan tan lo a kan chhuak ta kan zalen ta lap a. Ka zuk sawi duh chu khang lai tung zawng zawng pawh ka Lalpa zarah hian pengin kan awm ve a ni. Sawi tur hi tam tak a awm amaherawh chu kan hun pawn min daih lo va, kan sawi seng lo a ngai ta ila. Hetah pawh 2011 khan khawlai bawr velah khuan in pamawi te deuh nen hian nasa takin kan lo ti ho tawh a. Pastor hna kan lo thawh kan thawh hma te pawh hian Thutlung ramah tin camping hemi Thutlung ramah lo pawh hian Pathian thutak Pathian zarah TMEF kan tih ah hian engemaw chen evangelist bawlin kan lo awm ve tawh amaherawh chu kawngthana mi active kan nih avangin heta fellowship atanga evan nen kan kal lo va, camping ah te pawh Lalpa zara theih tawpin camping te kan lo kan lo buatsaih tiang khan ke kan lo pen ve tawh a. Ka zuk sawi duh lai taka chu mihring zawnin lo dawng sawk palh ang tih ka hlau khawp mai a, sawi tur a tam em em rualin vawinia pakhat lutuk vek kan kal khawm tih ka hria a. Amaherawh chu, chutih lai karah chuan Pathian thu kan lo kalpui leh kan lo tlanpui tawh thin danah hian e tlang thianghlim nun hi kan lo hlat hle a ni tih kha a tawp kharna atana hlo bet tinreng te a nih avangin tlang thianghlim nun hmangin han khaikhawm lawk ka duh a. Ka tlang thianghlimah chuan an intina tawh ngai lo vang a ti a nih avangin vawinia hian a min pawl a chhuah ve loh chuan emaw UID a tih chuan emaw a nih loh pawhin pawl rama awm chuan tih lai tlanga Sabbath a serh ve loh chuan tih lai tlanga Pathian thu kan lo kalpui zawng zawng kha a hun laiah ruh em em mah ila a nihna takah chuan tlang thianghlim kan lo pawh pha miah lo va. Keimahni milpuite chauh kan fakpui theih, kan hlimpui theihna ram kha Sinai Thuthlung a lo ni reng a ni tih hi ka puang chhuak lo a ni. Chu Sinai Thuthlungah chuan kan ram leh hnam hi vawi tam tak a lo kal tawh a, chumi zia taka chu kan pu khan kan rawn chang ta a, a buai hle mai a, kha kha khai chhuahpui a ngai a ni. Amah dik lo leh englo lam sawi na a ni lo a ni aw, zia a ni, zia a ni. Kan nu ho rawn puitute kha eng kohhran nge ni tih ka hre hauh lo. Amaherawh chu pawl chhuak chu in ni vek lo ang. Presbyterian chu in ni vek dawn lo. Mi hranga hrang an infuak khawm a, chung chuan inzawnpui a, hetah nuam takin boruak a lo thleng thei ta a ni. Pathian kan awm rawh se. Ka sawi duh chu kawr kil phel chu kan hre ta em le? Kan kawr kil hi a phel a, chumi phel chu kan ha unaute kan ti dam zo lo va. He chhungkua pawh hian an mahni a sia lo thleng a, kha an mahni hrilhfiah rawh se ka tih kha sawisak chu ka chak ve khawp mai. Amaherawhchu an mahni sawi tur ni rawh se. A phel kan ha kan dam zo lo va, a phel kan ha kan dam zo lo va, hetia awm tura kha ti hian tuna action a rawn chan ang khan kan rang chho ta ti hian a tawp ah phei chuan hetian a awm tir ta a. A kan sawi kai leh lawk ang. Zawlnei Saikhuma leh an nu chungchanga kha. Zawlnei Saikhuma hi zawlnei a ni. An nu hi mihlim a nia. Mihlim leh zawlnei hi an dam laina inngeih thei miah lo nia mawle. An dam laina inngeih thei miah lo. Darzo a Hnahthial bial ka vawn laiin Darzo ka kal a tah chuan Pu Lalmaka a dam lai khan ka kawm a ni. Pu Lalmaka chuan ti hian a ti a, He mite nupa hi Pu MC i lo kal takah chuan an dam laina inngeih thei miah lo. Zawlnei Saikhuma hi a thih pawhin khumpui a chang lo a ti a ni. Min hrilh ta mak ka ti a. Mahse ka rilru awm chu zia a lo ni reng a, zekhelin an kal a. Tichuan Zawlnei Saikhumah thi hmasa a ti hian an phum ta a, chumi hnuah an nu a thi ve leh ta, thlan khat a phum an inngaih lai khan thlan khat an lo zalh reng reng lo, thlan hmanah an lo phum a ni. Chu chu Pu Lianmingthanga hnenah Pathian thu a lo thleng a, Zawlneite nupa tawi zawngin thlan khat a mu kha an ruang phawrh la, thlan khatah zalh la, tichuan Zoram tanah darthlang a riang a, damna a lo thleng ang tih thu a dawng ta tawi zawngin. A ruang an phawrh ta a, thlan khatah emaw an phum an tih lai khan heti hian cross an an lo phum a, an phawrh a, an phawrh a thlan khat an zal niin Zawlnei Saikhuma thlan a kal te hnena damna a lo thleng a ni. Chu chu kan ram zia lo ni reng mai. Vawinia hian Pathian mite hi kan Pathian tumhuk kan kalpui te zawnah mahni thlan thlanah kan inzal tlang a vek a kan inngaih lo a nih hi. Hei Lalpan tawk a ti tawh a, harhna nung hmang hian thlan khatah min zah a duh tawh a ni. Hallelujah! Kawr pakhat ha turin min duh tawh a, kawr kilh phel ni tawh lovin a pum ha turin Lalpan min duh tawh avangin chumi hmang ngei chuan he ruahna nung hi Lalpan min pe dawn a ni. Hallelujah! Hei kan hian ka duh tlat. Chumi ni si chuan vawinia hian Enge a mal te te kan lo in lak khan na zia zawng zawng a kha. Vawinia hian tlang thianghlim a Lalpan min hui khawm a tum tawh avangin lo bet tin reng tena ruah an lo tawn theihna tur atana nang leh kei hi ruah nunung dil turin Lalpan min duh. Engtin nge kan dil ang? Midang tan kawng kan sial tawh ang a, a hming ram a tawp ang a, tlang thianghlim nun hmangin vawinia hian Pathian kan chawimawi dawn a ni. Chu chu kan thawnthu a zam in lo kham sak tak avangin tuna ka sawi tum kha Pentecost ni milpui chiah enge kan hmuh kan tih chuan Thlanrawkpa khuang chawi kha kha tawh nan kan hmang ang. Thlanrawkpa'n khuang a chawi a, kan pi leh pute thawnthu a zam in kham sak avangin e han sawi lawk ta ila kan Bible tel miah lo pawh hian kan thawnthu hmanga van thlen theihna tur kawng min kawhhmuh tlat. Hnam danglam tak kan ni. Kan englo lawk ang aw, hnam danglam tak kan ni a. Bible-a Eden, sual bul sawina atan Eden kan hman thin, Eden milpui chu tunge kan tih chuan kan thawnthu a pawh lo lang ve reng mai a. Ih, Chawngchili, aw. Eden thuthlung kan sawi a, kan thawnthu a za min lo kham sak chian zia chu Chawngchilin rulpui a ngaizawng tih leh rulin Evi a bum tih thil thupun reng a lo ni. A pa thinur in Chawngchile sa hlum tih leh Pathian thinur na in Kraws ah Adama thla a ti hlum tih thil chu hmun reng a ni. Chutiang chiah chuan Lersia leh Mesiai thil thu hmun a lo ni leh a. Zawlparan a nupui ka farnu a tih leh Abrahama'n a nupui ka farnu a tih pawh kha thil thu hmun vek a lo ni. Duhtawk ang aw, kan thawnthu a zam in khamsak tih kha kan sawi duhna lai a ni. Tichuan Lersia awm tawh lo hnuin a thlan rawk pa khuang chawi kan hmu leh ta a, chu chu senior deuh chuan thlan ruak pa tih tur a ni an ti a dik pawhin ka ring. Thlan ruak pa thlan rawk pa khuang chawina hmunah chuan ramsa chi tinreng an kal khawm ta a, chu chu vawiin kan hun hman mek hi ni tih ka sawi duh tlat a ni. Vawinia hian a thla nan va kal a, a ruak tawh tho leh Isua Krista'n i nunah khuang chawi rawh se. I nuna khuang a chawi chuan maw pawl bik a lo awm tawh hauh lo, inhung bikna a lo tawp a, khi kuh nun a lo thleng ta a ni. Hallelujah! Khi kuh nun kan hmuh khan ka nun a hlim ve tlat. Khawvel danah chuan sakhi leh sakhuh kha lam ho thei an ni lo. Pakhat a zen zen a, pakhat a hmul suau mai. Lam thei, lam ho thei an ni lo. Aw, chu tak chu lawm kan ram kan lo kalpui tawh. Helai tlangah pawh intentawnna a thleng pial tiat a, in lo in ei hlei thei lo na chu maw? Sakhi leh sakhuh kha in lam dun thei lo. Thlanlawk pan khuang la chawi tlat lo kan nun a. A nihna takah chuan bing taka i kalna unaute i chhandam zawh lohna kha maw dan thuthlung, Sinai thuthlung a ni tih hriat ka duh. Chu Sinai thuthlungah chuan ka Sabbath serhpui lo chu ka chhandam zo lo. Baptisma ka chanpui lo chu van kai ve tan ka it lo. Ka ti thin mihlim te hla ania ka rilru awm chu mi zawng zawng thi vek se keimah chauh dam ila tih hi mihlim ho hla ka ngai a. Van hi maw kan milpui te lo awm ve na tan kan it miah lo kan rilru an chhiat zia te ka ngaihtuah thin maw Sinai tutumah kan lo kal rei lutuk. Chu chu nia vang vawiin nia hian thlaluk pan khuang an chawi tak tak chu sakhi leh sakhuan an lam dun dawn ta. Engpawh ni se kan lam hmain khaw nge kan hming hlaiin i chham dun teh a inrem thei nge thei lo an ti a. Khawvel dana zen zar leh hmul suang mai kha leilung dana chuan inrem thei an ni lo. Mahse Thlanlawk pa khual chawina hmunah chuan an han chham dun ta khi kuh khi kuh kuh dang kuh dang kuh haw haw. In mil lo reng reng awm tawh lo engvangin maw? Lal Isua Krista lalna hmunah chuan, Thlarau Zalenna hmunah chuan bik a lo tawp ta, pindan puanzar a lo thler ta a, pakhatin kawrkilh pakhat pum hnuaia thui loh kawr fual hain pakhatin lo ding chhuak thin a ni. Pathian chu kan awm rawh se. Chu ruahpui chu vawiin hian Zoram pumpuia Lalpan thlentir a duh tawh a. Chumi a thlen tir lo chuan Vawinia hian kan ram a dam thei si lo va, a lo dam theihna turin politician te kutah dah si lo, Lalpa mite kutah dah si avangin Lalpa miten ram kan khawih dik lo va, kan khawih dik lo rah khawvel na tur a nih hi. Chuvangin kan khawih dik theihna tur atana nang hi rah hmasa ni tur atana ruahnu nung i mamawh, khawih nawn leh i mamawh alawm. Min khawih hmasakna kha chu maw unau te pawh kan chhan dam zo lo. Chuvang tak chuan min khawih nawn leh a, ram a lo dam hnam a lo dam theihna tur atana inneihna thuthlungah kan ram hi Lalpan min hun leh a duh. Chu nun chu tlang thianghlim a lo nih avangin he tlang thianghlim hlo bet tin reng te damna thu tlang thianghlim nun hi vawiin kan lek chhuah ngai ta. Chu ngei chu kan ram damna tur atana zai awn perh Lalpan min tarsak a ni tih hi vawiin ka sawi lang duh a ni. Chu chu nia vangin chu mi tura tara chuan kan tlan in buatsaih ang aw. A, a pastor ber pawhin Kohhran ram chu ti kha ti tih sawi lo a, nangni ai hian Kohhran ram phei chu ka fak thiam daih ka sawi thiam lutuk. A hming ngat putu te han tih dawn phei chuan va sawi tur hi ka ngah lutuk. Chung zawng zawng pawh chu thiatin pawhin nia hian Krista kan infawkkhawm kan ram tan a ngai tawh tih hi kan sawi a ni. Chu chu vawiin kan zain i kalpui la, helai hmunah pawh hian Krista lo zalen sela, Lalpa lo zalen sela, tlang thianghlim nunah Lalpa fak ho ila, chu ri chu miten an lo hliang a, a lo darh chho zel ang a, a lo kangkai chho zel ang tih hi vawiin kan rilruah awm se tih kha ka tawp ve a, kan dinpui ve lawk a ni. A thu kan sawi te Pathianin kan zah hnenah mal min sawm che hre ber se. Amen. Awle, tuna kan ngaihthlak tak ang khan Kan ramah kohhran pawl hrang hrang eng emaw zat kan awm a, chumi chhungah chuan sakhaw mi kan tih ang chi te, thlarau mi kan tih ang chi te mi chi hrang hrang fuan khawm a ni a. Tin, chumi piah lamah chuan tisa mi kan tih Pathian thlarauah khawih harhna la chang ve lo kan tih te pawh eng emaw zat an awm ang. Chung ho chu thuhranah dah ta ila, a bik takin thlarau hruaia awmte nunah Kan kohhran thurin avanga inpumkhat hlei thei lova kan ram a awm mek na karah hian chung ang zawng zawng te dah tha a, pumkhat rawngbawlna kan neih tlan theihna tur atana vawiin niah hian tlang thianghlim nun kan ramah a thlen a pawimawh tak zet zet a ni a. Chumi avang chuan kan ram leh hnam a lo dam theihna tur atana kan rama thlarau mi inti si in hmu thiam lova in ei tawn thei lova kan awmna ram zawng zawng te vawiin niah hian Kan dahthat a hun tak zet zet a. Sabbath serh kan nia maw, Sunday hmang kan nia maw, Baptisma kalpuitute kan ni emaw, Baptisma sacrament a tul lo kan ti a nia maw, khang ang zawng zawnga kha keimahni kohhran ina kan kalpui kohhran thurin. A kan rin luh te zing ami a ni a. Khang kha unaute inthenna atanah hian vawinia hmang tawh lo ila. A tuipui miten tuipui lo mite hmusit mai lova thuthlung hmu lo Pathian thu var pawh lo anga kan zawk intitna rilru taka hi a satanic em em a ni tih hria ila. Chung ang rilru paihthla a Lal Isua Krista atang zawka pumkhat rawngbawlna kan kalpui a pawimawh tawh tak zet zet a ni tih hi thlirtu mipuite hnenah kan han hriattir duh a ni. Ka tlang thianghlimah chuan intihnatna reng reng a awm tawh lovang tiin kan Bible chuan min hrilh a. Chu tlang thianghlim lo thleng tur beiseitute kan nih avang leh Pathian ram beiseitute kan nih avang hian chu Pathian ram kan beisei taka chu a hmasain keimahni nuna a lo thlen hmasak zet a, a taka chentu leh luahtu kan nih hi a pawimawh tak zet zet a ni. Chuvang chuan Kristian Lal Isua hnung zuitu ni si, in pumkhat hlei thei lova in ten tawnna ram a thleng tih ang mai a. Sabbath serh ten Sabbath serh loh, van ram kai lo tura kan zuk dah hlawm tawp nang chi te. Sabbath serh lova Sunday ni lo hmang zawk tu ten Sabbath serh an nih avanga thuthlung thar engah thlarau mit var an nei lo tih anga kan zuk in titna rilru zawng zawng te Tin, miin baptismai chhandamna atana an lo hmang a nia maw? Chung ang an kalpuina zawna baptisma chang ve lo zawng zawng te hremhmun tla tura kan inngaihna ang ki zawng zawng te. Heng ang rilrua hi vawiin hian paihthla a, tlang thianghlim nun tak taka Lalpa mite ke kan pen, kan inpumkhat a pawimawh a. Chu taka chu kan ram khawvarna tur atan a ringlo mite pawhina kan ram min hmuh fiah theihna tur atana pumkhat rawngbawlna vawiin nia peng hrang hrang te ni mah ila Lu Krista hnuaia taksa pakhata rawng kan bawlna tur atana Pathianina kan ram leh hnam min kohna a ni tih hriain Haw u, Krista taksa pakhat kan nihna ang taka pumkhat rawngbawlna kalpui thei tur atana inbuatsaih turin thutlung fate, Lalpa mite, thlarau hruaia awmte vawiinah hian harh thar leh ila ke i pen thar teh ang tih hi vawiinniah comment kan han pe zui leh lawk ni sela a tha ang e.